December ni sarih tho leh ni a ni a, hmun hrang hrang atanga INP Mizo channel thlirtute inzain chibai leh vek ule. Nizan lama kan chanchin tih chhuah khan duh angin kan aw a that chiah lova, hrawkna deuh chungin kan han ti lui hram hram a. Tun tumah pawh tlem a lo fiah lo deuh emaw ngaihthlak nuam chiah lo a lo awm leh palh pawhin keimahni lam hriselna that tawk loh vang tih hriain min lo hrethiam hram dawn nia. Chin State lam Kanpalet Police Station atanga kal chhuak ta sipaite chu December ni sarih tukin dariat vel khan lambun an ni a, sipai pahnih an thi a, midang pakhatin hliam a tuar bawk niin Kanpalet CDF lam chuan an sawi. December ni thum leh ni li pawh khan sikula awmhmun khuar sipaite leh CDF te an inkap tawh bawk a, chumi tum pawh chuan sipai lam pali an thi a, pakhatin hliam a tuar bawk a ni. Sakain Region, Dipeyin lam hi tukin lam atangin an buai tha leh a, PDF te leh Sipai Council te indo lehin Sipai lam hi helicopter in a do pui leh hial a ni. Tukin dar sarih vel atang khan Dipeyin tlak lama awng se mi khawchheh velah an inkap nasa a, helicopter in Sipai te chu chung lam atangin a lo kah pui niin a hmuna awm pa pakhat chuan a sawi a, an chanchin chip chiarin a la sawi thei bik lo. Sipai lamin an kah fo avangin civil mite pawh pawn chhuak thei lovin an inkhar khip ta vek niin a sawi bawk a. Tanluin Khet News in report a dawn dan chuan tukin khan ralthuam lian vawi sawmnga aia tlem lo chu sipai lam hian an kap leh tawh a. Darkua leh minute 15 ah chuan helicopter in a kahpui hial a ni tiin Voice of the Payin chuan a sawi a ti. Pdf lam chuan thuchhuah siamin mipuite chu theih ang tawka lo fimkhur turin leh sipaiten inphen nana an hman mai loh nan an man awlsamna laia lo awm mai lo turin an chah uluk hle a. Tin, indona chanchin ngaihvena pdf te a tul dan anga lo enkawla lo tanpui turin an chah bawk. Pdf te chet vel dan online leh social media lama lo theh darh nghal chung chung lo turin an ngen bawk. Terrorist Council sipaite chuan a nung chungin mi an hal hlum leh ta. Hei pawh hi vawiinah thil lungchhiat thlak tak a ni. Sakain Region, Salinchi Township-a Dungchaw khawmi mi 11 chu terrorist sipaite chuan manin December ni sarih tukin dariat vel khan hruia phuar chungin an hal hlum leh ta niin Khitit Media chuan report a dawn thu a sawi a, a rapthlak leh takzet a ni. Nimin tlai lam atang khan Mongyua atanga Patein lam kalna kawngpuiah sipaite chu pdf lamin an bawm tawh a, chu an thin ter tek tuar lovin tukin khan kawngpui dunga khaw awm apiang hrutin an suasam ta chiam mai a, chumi hnuah pawh bawm an tuar leh ta zel a. Tichuan terrorist sipaite chuan Dungtaw khua chu ralthuam liana kapin an luhchilh ta a, An khawmi mi 11 chu manin an kut an phuar hlawm a, an nung chungin an hal ta mai niin chinchang hre deuh te chuan an sawi a. Heng an hal hlum tak te hi Dungtaw khawmi te an nih ngei a rinawm an ti tih Khitit Media hian a sawi a ni. Helai vela khawmi te pawh an tlan darh zo. He thu hi a dik ngeiin a rinawm. Salinchi Township lama pa pakhat pawhin sipaiten mi 11 an nung chunga an hal thu leh an na ti lutuk rak thawm a hriat thu a sawi ve bawk a. Han tanpui theih dan awm si lo, lo ngaihthlak liam bak tih theih an neih loh thu a sawi ve bawk a ni. Tin, Chintuin tluana pdf pawl hrang hrang inhlawmkhawm te pawhin pawi an tih thu leh an lungchhiat thu an sawi bawk a. Dungtaw khua a civil mi, sualna pawh nei lo mi 11 te man an ni a, an nung chunga hal hlum an nih thu kan hriat hian pawi kan ti em em a ni, an ti. Sipai Council lam hian hma an nawr ve zel a, vawiin chawhma lam thlenga kan hriat dan chuan indona a nasa chho hle reng a, an indona hnai vaia awm civil mi raltlan hi zaruk chuang an ni leh tawh niin an sawi. Tanintari Region Mate khawpuia pa pakhat Ku Ti Ti an tih kum 40 mi vel pawh pdf a pui nia ngaiin sipaite chuan December ninga tuk dar sarih vel khan an man a. Tichuan a chhungte chu sipaite chuan phone call a biain thlan mual lama kal turin an ti a, Ku Ti Ti chu an lo that der tawh a. A ruang thla la lo turin leh midang hnena puang zar lo turin an lo vo bawk niin tlai khaw hnuah vawiin khan an sawi chhuak leh ta chauh a ni. Karen lam hi kan hriat angin hnam sipai chakna a ni a, hnam sipai ten an thunun theih rih loh. An khawpui lamah te chuan sipai council lam an hrang hle ve thung a, han pawng dem ngawt chu a theih bik chuang lovang. Tun December thla tir atang khan lirthei an check nasa thei hle a, Myanmar ramah hian without licence an tih mai, licence nei lo motor lah hi a tam em em mai bawk si a ni. Hetianga licence nei lo motor a tam chhan pawh a motor ai mah a licence siamna man a to zawk vang ni tein an sawi a, eiruk tur a tam tihna a nih ber chu. Khan an sawi kual lai lawk a nih chu. Phahan khawpui leh hmun dang dangah chutianga lirthei lam an check uluk em em hnu chuan Nimin lam atang khan telephone, smart phone an check nasa leh ta hle niin an sawi a, heng avang hian thingtlang atanga khawpuia bazar ten harsatna an tawk hial niin an sawi. Hetianga strict taka mi an check thinnaah hian Sipai Council leh BGF te hi an tangkawp tlat nia sawi a ni bawk. Moon State Yi khawpui atanga Teinphiu Zayat lam pana kal Sipai Council ta Hilux motor pakhat chu tukin December ni sarih dar riat leh chanve vel khan Lingmaw Chhian khua leh Awngtapi khaw inkarah Yi Township huam chunga PDF ten bomb in an lo vawm a, a lo berah Sipai Council lam hi mi pakua aia tlem lo chu an thi ngei niin an sawi a, PDF lam erawh him tein an insaseng thei a ni. December ni ruk nimin khan Mon State Tatung Township Tungbuchi khawdaiah Minong hlaina sipaite leh KNLA hnam sipaite an lam tang Tatung People's Guerrilla pawl te nen Tatung khawpuia sipai do pawl te pawh telin an inkap leh a, sipai pahnih an thi a, midang pahnih an ke a bung bawk niin TPG lam chuan an sawi. December ninga khan Sipai Council lam chuan bomb hmanga beih an lo tawk tawh bawk a, chutah chuan sipai pakhat an chan a, midang pahnih inhliam an tuar tawh bawk a ni. Sipai Council-in Kokan MNDAA sipaite a beih pawh duh anga hma a lak theih loh bakah sipaite zawk hi thi an tam ta zel a, an ralthuam an hloh nasa thin hle bawk a. Sipai Council lam pawh an hrilh hai ve ta viau niin a lang. Nimin December ni ruk khan an inkarah indona a chhuak lem lo va, mahse Mungku District lama Sichichia tlang lam hawiin Sipai Council te hian ralthuam lian an kap nasa hle a, nimin khan nikhat chauhah ralthuam lian vawi sawmnga chuang an kap leh nia sawi a ni. MNDAA hnam sipai pakhatin hliam a tawrh phah nghe nghe a, tin nimin khan drone sawm lai mai thlawh tirin Sipai Council lam chuan MNDAA camp awmna a thli thlai nasa hle niin Dakokang chuan a sawi bawk. Mandalay khawpui Road 26 leh 27, Road 71 leh 72 inkara Municipal Office-a duty sipaite chu tukin khan Mandalay Phoenix Force ten bomb in an vawm niin an sawi a. Tin, Road 62, Teipan Road ta awm Traffic Police Office an hal niin an sawi bawk. Mandalay lam pawh demonstration an la kalpui zel bawk a, boruak a la lum halh halh hle a ni. Mandalay Region, Meiṭila Township, Rangoon leh Mandalay inkar kawngpui a awm. Kankawng Police Camp pawh Meiṭila Township huam chhunga PDF pawl hrang hrang tangkawpin nizan zanlai vel khan an kap a, Police pathum an thi a, midang pali inhliam an tuar. NUG lamin duh anga ralthuam a la supply theih rih loh miau avangin Engtin nge ralthuam kan siam ang tih ngaihtuah a ngai lo thei lova, PRA lam chuan ulh bun ang chi rifle an siam chhuak ta niin an sawi a, an phur ve sawt dawn niin a lang. Ram dang atanga lei chuan tuna an siam ang chi rifle pakhatah hian Myanmar pawisa in cheng nuaih ruk leh chanve tal a ngai a, hetianga mahnia an han siam chhuah theih hi chuan senso hi pakhat tan cheng nuaih khat leh chanve emaw vel chauh zo ang. A ni, tiin PRA-a an hotu Captain Nemin chuan a sawi. A siam chhuahna tur raw material hi a harsa deuh tih lovah chuan ram dang atanga lak luh te nen danglamna engmah a awm lo. Ral hla deuh kah nan phei chuan a duhawm zawk hial a ni. November ni 15 atang khan kan an siam chhin a, kan test zel a, tunah chuan tha tak mai. A tha ta hle niin kan hria a, hetiang hi tunah hian 75 kan siam zo hman tawh, a ti bawk a. Hetianga rifle chi khat an siam chhuah bakah tunah hian point 22 muruk thun theihna an siam chhunzawm leh mek niin a sawi bawk a. Hetianga silai an siam chhuah tam theih chuan an tha a chak chho zel turah ngai ang. December ni hnih zana kan puan tak Russia leh China te pawh an tel ve na. UN Credential Committee in Myanmar palai seat ngaihtuah chungchang hi thu leh atana dah leh rih tura an thutlukna chu UN Assembly pawhin a pawmpui leh ta nge nge. Myanmar palai tur chungchang leh Afghan helho UN-a palai an nihna tur chungchang kha UN Credential Committee in a ngaihtuah a, dah rih ni mai rawh se, a ti kha nia. Kha thu kha UN Assembly-ah an thlen ta a, UN Assembly chuan December ni ruk keini tana nizan angah khan an ngaihtuah ta a, Credential Committee rorel hi a tha rih mai e, an ti ve ta a ni. Chuvangin UN Assembly-ah hian Sipai Council palai U Aung Turein chu pawm a ni ta lova, Sipai Council dodaltu NUG palai anga ngaih theih. U Chaw Mu Tuna hi thu leh awm hma chu Myanmar aiawhin a palai zel rih dawn a ni. Hemi chungchanga US leh China te rilru pawh hi tun hma deuh pawh khan sawi rik zeuh tur a awm a. U Chaw Mu Tuna zawk hi palaia la awm turin Pu Biden-a hian Pu Xi Jinping-a hi a hmin thei niin titi a lo awm tawh a ni. UN Credential Committee thutlukna Sipai Council lamin an duh loh zia kan sawi tawh kha. An duh loh ang takin thil a awm chho a ni. Kan video hmasa ah khan Aung San Suu Kyi leh President Win Myint te kum li ve ve tan ina awm turin court chuan an chung thu a rel tlu ta tih kan sawi a. Hei hi Myanmar ram chhung mite leh ram pawn mite, khawvel ram hrang hranga democratic activist te chuan an pawm thei lo vekin a rinawm. UN Human Rights Special Envoy to Myanmar, Tom Andrews pawhin Myanmar rama dan leh hraiin awmzia neih loh zia chiang taka lantirna a ni tiin a dem hle tih a sawi a. Khawvel ram hrang hrang ten dik lo taka thuneihna pawng laktu Sipai Council hi tun aia na zawka hrem turin leh Myanmar mipuite tana ding tlat turin a sawm hlawm bawk a ni. Aung San Suu Kyi leh President Win Myint te chunga court rorelna hi Doctor Sasa pawhin a pawm thiam lo khawp a, hetiang hian a sawi a. Case nih an awrhtirna chunga an thutlukna siam duh dan hi han en ila, thil tisualtu zawkin a tisual miah lo te chunga ro an relna a ni a. Engtik nia emaw chuan heng sipai lalte pawh hi rorelna hma an la ding ve ngei dawn alawm. Rorelna hma an inlan ngei theih nan kan bei zel ang, a ti. Russia leh China hian sipai council an thlawp ang bawkin US leh Japan pawh hian NUG an thlawp ve hle a. Sipai council awpna hnuaia harsa taka awm Myanmar mipuite tan tiin Japan ram Osaka khawpuia Co-operative Society pawhin Japan yen nuaih ruk Myanmar pawisa a nuaih sangkhat tling lek lek chu December nili khan NUG hnenah an hlan ve leh ta. Osaka Co-operative Society leh Osaka khawpuia Yotukawa Co-operative Society te tangkawpin an thawh a ni a. Japan rama awm MNSO and Kansai Group kaltlangin sum hi NUG hnena hlan a nih thu an sawi a ni. US lama awm Rohingya te chuan Francisco khawpui court-ah Tichuan, Europe ram hmun hrang hranga awm Rohingya te pawhin Britain sorkar court-ah te nimin December ni ruk khan thubuai an theh lut ve ta. Rohingya ten heti em em a sipai kut an tuar leh tun thlenga harsatna an tawk hi Facebook social media-ah Rohingya huatna nasa taka a darh chhoh laia Facebook lamin an tih tur an control tur an control tawk loh vang a ni an ti ta a. US dollar billion 150 chawi turin Pu Zuckerberg-a chu an ngiat hem mai niin Washington khawpuia The Hill chanchinbu chuan a sawi. Facebook-a Rohingya huatna thuziak te, anmahni dodal zawnga thuziak tam tak te chu Facebook lamin an censor sak lo avang niin an ngai a ni deuh ber a. A tak nge dawt tih chu court lam chinfel turah ngai ila, court-in FB thiam lo a chantir chuan an chawi ve tawk dawn a nih hi. Hemi chungchang hi Facebook lam chuan engmah sawi an la nei lem lo. Kan hriat angin Myanmar ram Rakhine buaina kan tih mai thin. 2017 kuma buaina ah khan Rohingya hnam ten an tuar nasa hle kha nia. Nuaih tam tak Bangladesh lama an ral tlan a nih kha. Sipai te hian genocide anga ngaihkawih theih turin thil an ti reng ngem tih pawh ICC lamah court hmaah an ding hial tawh a nih kha. Kan puan tak ang khan Myanmar mipuite thlawp hmel loh zet mai ASEAN Chairman thar Cambodian Prime Minister Hun Sen chu kum thar 2022 January ni sarih ni riat vel khian Myanmar ram a zin dawn niin vawiin khan Cambodia sorkar media hrang hrang te chuan an ziak hlawm a, Minawng hlana sawmna hmu a zin tur angin an sawi hlawm. Tin, Sipai Council Foreign Minister U Wona Maung Lwin leh Prime Minister Hun Sen hi December ni sarih tukin khan Phnom Penh khawpuiah an inhmu bawk a, eng thu ngen sawi tih lam erawh kan hre zui hman ta chiah lo a ni. Dik lo taka thuneihna pawng laktu State Administrative Council hotupa Min Aung Hlaing leh sakhaw hrang hrang hruaitute nimin December ni ruk khan Rangoon khawpuiah an inhmukhawm niin an sawi a, Mahse he an inhmuhkhawmna kal te hi sakhaw aiawh a kal palai te an ni lo tiin sawiselna a chhuak nasa nghal hle a ni. Nimin a inhmuhkhawmna a kal te pawh hian an kal loh chuan engtin emaw an chungah thil tha lo an ti duh leh mai ang tia hlau chunga kal te pawh an ni maithei a, sakhaw hruaitute inrawn khawma palai intir chu an nih hmel loh viau mai a. Kan channel thlirtute zingah hemi chungchang thu hi Chiang deuha hria in awm chuan comment lamah khan rawn sawi fiah mai teh u. Nimina an inhmuhkhawmnaah chuan sakhaw hrang hrang atangin Buddhist, Hindu, Christian leh Islam atanga hruaitu tutute emaw an kal ni ngei tur a ni. Tichuan heng sakhaw hrang hrangte hian nimina minawng hlana tawktute kha an sakhaw aiawh an nih loh thu an sawi hlawm a, chung zing atangin Myanmar rama Muslim pawl insuihkhawma thusawi thintu politics avanga zel bang zut tawh U Tun Chi-a thusawi hi tlemin han tarlang ila. Mipuite hi Chimin Dain lama thihna avanga an lunghnur lai tak, an thinrim lai takin sakhaw hrang hrang hruaitute nia inchhal ten min awnghlana sawmna an ngaichang a ni mai a. Islam aiawha kal nia inhriate pawh hian Islam ai an awh lo. Chutiangin sakhaw dang dang pawh an ni tho vang. Islam zirtirna kalh zawng takin thil an ti zawk a ni a, han pawm mai thei a ni lo reng reng. An hlawkna tur ngaihtuahin an kal a ni mai. Sumdawng an ni. Islam hruaitute zingah tumah kal an awm hleinem. Sipai lalte thuhnuaia hamthatna nei tur, hnathawk dun turte an tel a ni mai. He thil hi kan dovin kan dem tak zet a ni, a ti a. Hetiang hi Buddhist leh Christian te rilru pawh a nih a rinawm viau mai a, Hindu lam pawhin an Hindu sakhaw huap a ni lo tih social media ah an tarlang nghal tawh bawk a. Kristian te hian he thuah hian sawi an la nei meuh lo a ang. Minawng hlana thu zawm duh maiin Kristian aiawh va tel ve ho hi an pawm tihna nge maw ni dawn ni? Myanmar ramah hian Mainland Church an tih mai te inhlawm khawmna an ram huapa rorelna sang MCC an tih Myanmar Council of Churches an tih a awm a, MCC hruaitute lam teh hian he thu hi engtin nge maw an ngaih ve dawn ni? Pathian nung be lo te aiin an dawih zawk ang tih te a hlauhawm a ni. Chu lam chu an rel turah kan dah dawn nia. NUG in money bond a siam mipui hnena sum pukna ticket a zawrh kha a tam zawk chu Myanmar ram pawna awm ten an lei tlangpui tih kha a nia. Mahse, nakin rei lo teah Myanmar ram chhungah nge he ticket hi zawrh a ni thuai dawn nia sawi a ni. KIO leh KPICT te nena thawk hovin hma an la dawn niin NUG lam chuan vawiin khan an sawi. KIO in ram pawn lama sum inthawn kual nana an hman thin system leh Kachin Political Interim Co-ordination Team, KPICT, tangkawpa hmalak an tum a, ram chhungah pawh a leitute tan Sipai Council lamin an tihbuai mai mai theih loh nan him taka thil tih an tum a, engtik atanga hmalak tan tur nge tih erawh an la sawi chiang chiah lo a ni. Awle tun tum atana vawiin lam Myanmar chanchin langsar zual kan han tihchhuah theih chu khati zawng kha a ni a, thlirtuten min hlut sak a, min lo thlir sak thin avangin in cha chungah kan lawm e.